ole tunruma chuan kumsang ni som pahnih April ni som pakua a Brookfield muna thil thleng chung chang kan chui chiang le don ani kumsang khazakua somkua pasari khan Gerard Baden Clay yele Edison Biki te chu Brookfield muna chuan anin tonga anin tona tanga reilowa chuan anin nei ngala anin nei nu hian fanu duom tak tak pathum an nei bok an pa ber Baden chuan an chung kwa chu a hmangain na thokonga po thahne mangai hle a fa te pathum tan chuan pathatak ni atum ru hle ni Baden hi scouting movement muchuak tu Lord Baden pawela tu pa ani a chu scouting movement a chuan apu ai o in a ho tu ber ani nge ni chuta a hlo chua chuan a chung kwa chu a chom ve thina Baden anu pui Elisoni chu in lama no pang en kol angai wangin pon lama po a chuak khat le nge ni chutia hunan man liam ve zel nu kumsang ni pariat alo thlen meu chuan Baden a chu a na lama chuan a tluang hle a nikha chu Baden chuan dor tu McHugh chi anei tatlat maya atira chuan Baden atan chuan toni chu a client dang te ang tho ani a mase an han indoor zin tak nu chuan an lo in ngai na chawa anin biak tirai ngot chuan an tong kama po chuan anin holowani ti a hriat thei toni chumi nu huna kal le hret nu chuan anin ngai zong tange nge a chutia anin ngai zon chho nu chuan Baden chuan nu pui nei to ani thule fa po pahni anei to thu chu a soita a mase toni chuan alo a chilvio ni turani thena nein a hmangai tul maya ti chuan anu pui hriat lo chuan anin kop chhota charani chumi nu kumsang ni som pakhat October tha chuan Baden anu pui Elisoni chuan a pasal le a client toni te chu an hnalam chuan lamin an lo chengap that le ni ti a hre chuak ta a Baden a chuan anu puin aman chuak ani ti a hriat ve le chuan arangin toni chu a be pok ngal thuaya an thuruk ten om tak tak te chu anu puin aman chuak vekani ti te chu a hril ngal zunga chumi rual chuan toni chu Baden a chuan a hna tang a ban ngal boka mase Elisoni chu aril runa hle a chutianga a pasalin alo kopani ti a hriat nu chuan in then hia la du a mase Baden chuan ngai damadil na satawang le asim hmak tur thu a soi wangin aril ru chu adam veli tadewa in then em chu anin then talovani mase Baden anu puin aman chu atanga thlanni aral le nu chuan Baden chuan anun ten om tak chu alo la sim chuang hau lo maya alo ko photo toni bok chu bele in coffee dora in mu puya asom le tani toni chuan lo pom vele in coffee dora chuan anin mule ta a chuta chuan Baden chuan toni chu a hmangai thu le anu pui chu a hmangai tak lo thu te a fa te wanga la nei ram ani ti te chu hrilin angai zong ni le tur chuan thiam takin a som le tani chutia som le nu chuan toni po chuan alo du vele mai boka chutia anin zui le nuwa chuan Baden chuan abia nu toni chu ngak ram tur le an nu pa anin then thei trep to thu te chu hrilin a be zau thina chutia in kop kual reng a hun an man liam zel nu April ni som pakua kumsang ni som pahnia chuan Baden le Elisoni te nu pakar po chu a khizau to hle a limhmel po anin mu tha thei to lova chu mai baka tuk tin zantin mai chuan anin hau tamaya hemi zan lama po hian an nu pa chuan in hau na sa hle a chan po toni nen anin zui le ani ti a hriat ruk wang ani mase chung te chu Baden chuan engma thleng lo angmai na mut san ta dai maya ti chuan atuk April ni som ni zingdar sari le minute som panga a chuan Baden chuan police te chu aron beta hlol maya ta chuan anu pui bo thule an address Brookfield Brisbane na veng pakhat an ni thu chu aron soi ngala ti chuan police le forensic mithiam te churang takin report an don na hmun lampan chuan an kal ta ni ti chuan a hmun an va thlen chuan Baden chu thu engemaw an zota anu pui bodan chung chang vel te chu an han zot ta a
Biden chuan zan lama anin hau thu le chumi hnuwa amut san tak thu te reilo te hnuwa amut hil thu le atuk zing khua alo var hnuwa anupui chu a hmu tak lo thu te chu a soi ta veka chutia soi lai vel chuan Sergeant Andrew Jackson chuan Biden chu chiang takin alo ena Biden a hmaya chuan hamna hnu hma ang tak chu alo hmu a chu hamna hnu hma ang tak chu engtia om nge ani azot le ta a Biden chuan a hmul zia na a in ti palna ni in a soi ta a Mase Sergeant Andrew Jackson chuan a oi lo le a ti chuan Sergeant chuan Biden ate in vel chu thingkung ala tambaka ram hnuai zau tak tak a om wangin nu chui hau tak tak turani chu a ringa chung lai hnaya police om zong zong atangin mi somriat vel bor chu Ellisonizon pui tur chuan a thlang chuak ta ni ti chuan Ellisonizon na chuan tran ta a chutia Ellisonizon na an tran lai po chuan Biden chu an rin hlel em awang chuan dop mai an du rum ruma mase han rin hlel na tur dang tha tok tak an nei lo awang chuan an dop mai ngam bik lovani chuti lai chuan anin chung chu forensic mithiam te chuan an lo zir chiang char chara mase an hnu chui lai atangkai tur thil engma an hmu chuak ta tlat lo mai a chuti lai mek chuan investigator Mark Ainsworth a chuan Biden at teruma computer a chuan Biden a chuan anupui bo thu a report ma lok chuan danina phal ang chin chi hrang hrang le dan chung chang vel chu Google history a chuan alo om tuar ani ti chu a hmu boka chutianga Ellisoni an zona tanga reilo te hnuwa chuan Ellisoni bo thu chu news hrang hrang a chuan adar ta chuai mai ani Ellisoni thian te pahni Helen Wilson le Nicole Morrison te po chuan an thian nu Ellisoni bo thu chu an lo hreve thuaya chu thu an hriat rual chuan an thian dun chuan in hmu ve chu an lo tum nga la ti chuan an in hmu na hmun tur te siam felin an in hmu ta ni an in kom hnu chuan an ngai dan te an soya an thian nu that tu emo robo tu emo chu apasal Biden ani chu an lo ring ve a ti chuan an pahnia in tiam rualin nu thui tu te hril chu an tum ta ni ti chuan police te hnena chuan an thian dun chuan an kalta a Ellisonin an bula alo soi to ang zong zong le an thu hriat ang zong zong te chu an soi ta veka a pasal Biden an rin hlel dan zong zong te po chu fia fel fai takin an hril ngal boka chutia Ellisoni a bo hnu chuan Biden an rin hlel na ti zual turin Melissa Romanoi chuan police te hnena chuan kum sang hi pakwa a Biden nen phone manga anin biak na sathin thu te an sum do na chung chang chuan lama Biden chuan a biak na sathin thu te a soya chu mai ba ka Biden chuan Melissa hnena chuan na a tho sak theile theilo te a zot thin ni in a soya chu na chu anupui that tura a tho du le du lovani mase Melissa chuan ama in chom zo na khop na ane wangin chu tiang na ten om tak thok tura a huna khoral du lo thu a soi ba ka a hnuwa anupui a tha du chan awa zo le chuan Biden chuan a chan to lo thu a soya anupui that tura mi a som lai chuan a tong kama tangin ati mai lo ani ti a hriat thei ani ti in Melissa chuan police te chu a hril nge bok chu thu Melissa na soi zo hnu phei chuan police terin hlel na chu azual hle a chu mai ba ka Biden an anupui bo chung changa re tak hnu po a police te hnena chan chin azot ngai mi alo tele anupui angai ven lo hrim hrim ani ti an hriat phei chuan makan ti hle a inspector Mark Sarki leng phei chu athin rimin alung oilo hle nge a chung te ani awang chuan thil sual te tu chu zon chu awat wata hrem nana tok tak pek wat adu hle nge a chumi hnu chuan Ellisoni phone a bo tel ve awangin Ellisoni omna vela chuan a phone chu a oman ring ta a ti chuan Ellisoni chuan han call china Ellisoni chuan adam thu a lo changin thil dang engma a soi thei lo thu in a lo chang nga la chutia Ellisoni an be pop thei ta chu inspector ma ka chu alom le a rang taka chui chua adu in a pur hle nge a mase Ellisoni chu text message in a han bele ta a
ma se chan na adong to lova ti chuan Ellison chu kidnap ani chu an ring ta a ti chuan a hma a yana sa jok le chip chiar zokin an han chui le ta a ti chuan a hma a Biden a hmul ziahna hmanga a inziat pil nia a seina a hmul ziahna chuan thisen kai lo chu forensic mithiam te chuan an han en dik le ta a ma se chu hmul ziahna chuan thisen le nu mathar lam reng an hmu lo mai baka chu hmul ziahna chu rei tak man to lovani ti an hrele ta zela chumi hnu chuan forensic mithiam te chuan Ellison car an garage om chu an wazir chiang le ta ni an zir chian na atang chuan a car kongkhar pon lam le a car chung lam chuata chuan thisen tharlam tak mai an hmuta a chu thisen chu la in an han zir chiang le ta a Ellison thisen nge yani ti an hrele tatlat mai le ma se an chui chho hnu po chuan thil sual ti tu hanman chat theina tur fin fia na thatak an hmu chuak hlei thei tlat lo maya chutia ma son na lutuk nei lova an kal hnu April ni somthum kumsang ni som pahnia chuan Ellison te ina tanga kilometer som pathuma hla Kenoits le hnuai Kono Creek muna chuan Ellison ruang chu chhar ani ta ni chutia ruang chhar ani hnu chuan Ellison nu le pa te hnena Inspector Mark Serki chuan an fanu chu thia an chhar thu chu awa hril ta a chumi hnu chuan Ellison ruang chu lak chuani in postmortem tura lak ngal ani a Ellison ruang chu an zir chian hnu chuan nasa taka kut thak ani ti an hre thei ta a chu mai baka asama chuan na thel chi hrang alo kai nuai boka chung na thel te chu zir chiang turin chu tiang lama mithiam bik Dr. Gordon D. Marchuan a zir chiang boka chung na thel a zir chian zinga pahni chu aruang an charna hmuna om thina ni ti an hrenga la abak na dang pali te chu an inbula thing na ani thu chu an hrele ta bok chu mai baka Ellison ruang an zir chian zel na chuan Ellison chu re hlumani ti le a hmaya soi sakna hnu hma tam tak a omani ti an hrele boka Biden chu laka thu zofia an tum ta ni ma se an lang ma in a phone record check ma sak chu an du ta a ti chuan a phone call record an han check na tang chuan Ellison mingin life insurance policy dollar nuai khat alo claim ani ti an hreta a chu poisa tang chuan aba alo rula ni ti an hre thei bok ti chuan Biden chuan rin hlel em awang chuan June ni som pathum sang ni som pahnia chuan man ani ta a ti chuan zona hrang te zotin an han dop kwal ta a ama ti nge yani ti an hriat to thu le fin fia na thatak an nei to thu te soin an han chhai kwal tran ta a ti chuan Biden chu tang rei lovin ain puang ta ni Biden chuan leiba anga thu soin chung a leiba te chu arul thei lo wangin Ellison ni tha a insurance claim a chung poisa hmang chuan a leiba ro chu adu ta ni in ain soi baka Tony nei adu awanga chung thil chu ti ani lo thu chu a soi ngal boka ti chuan Ellison chu a tha dana soi le ta a zan khat Ellison a bodon zana anin hau zan chuan Ellison amut san anga soi chu do ta ni thu le anin hau zan chuan pona hruai chua ani nuwa a ngonga a rek ni in a soya chu mai baka Ellison chuan lo beilet ve ma se a ngonga a re rei em awang chuan che thei lova a om nuwa a thi nia a hriat tak thu a soya chumi hnu chuan Ellison chu ama motor chuan a phur nuwa a taksa chu ruang an charna hmuna awa pai tak thu a soi ta ni chu tiang ani awang chuan Ellison chu a pasalin a pai hnu chuan ala thilo ani ti inspector Mark Serki nen anin biak na tang chuan a hriat theya ma se hliam na tak tuar ani awangin a hnu reilo te a chuan a boral ta nia an nga yani Ellison chanchin lungchhia thlak takawang chuan an thin urin Ellison chuan khongai hle a ti chuan ko ta Biden a thuboi chu ngai tua ani ta a heta hian ama in puan na mai baka Ellison diary chu evidence atana man ani a ti chuan court ro rel na chu zo ni in
Biden chu anupuya tha awangin tual tha thobuai siam sak ni in dam chung tang tura achung thu rian sak ani tani ole tun truma tan zun khati zong kha ni le phot sela ka video te min lo ngai thak sak thina wangin in zawai chung alom thu ka soye hun man nuam vek ule